Hei vawiinah ahh unaupa Welsia hei tilaiah press club ah tun hnaia kan Mizo journalist pahnih Pu HC Vanlalruata leh Pu Isaac-a te ahh khawvela journalism chawimawina sang an dawnna lawmpuina hun ahh IMPR minister hlui Doctor Thangtea'n a siam ah hei khan tawiawm lawk a. Ah he lawmman hi Emmy Awards hi ih Mizo ten kan la hre tlang dawn lo hle a ah kan hriat thiam theih dan chuanin hei hi he Emmy Awards hi hmm USA lampang atanga ah khawvel pum huapa lawmman siam a ni a Emmy Awards bikah hianin ih journalist huangah pawh ah documentary te ah tv program te leh khatiang visual program bikah hemi awards hi lawmman hi siam a ni thin a kum tin hei hi journalist hrang hrang a bik takin visual production lama kal te chuan an hlut hle a hei hi tunah pawh kan Mizo pahnih Pu HC Vanlalruata leh Huaizaka ten Mizoram atangin an dawng a, BBC team ah an tel a, tah chuan producer dinhmun ih an chang a, chu chu tunah hian North East zingah mite zingah mi pahnih chiah hi he lawmman Emmy Awards hi ih dawng an la awm a ni. India ram pumah pawh dawng an la tam lo hle a, hei hi an han kal chhoh lai vel pawh kan hre ve thek tluk a khiti lai ah Myanmar ram buai ih BBC hianin documentary an han bei a, tah chuan a ruahmanna zawng zawng leh tiang hi kan senior journalist Pu Ruata leh a kawppui a thawhpui Pu Isaac-a ten a ground work an lo han ti vek ta. Documentary hi an documentary hi Myanmar civil war tih a ni ta, Myanmar civil war hei hi keini Zofate tan a pawimawh na bik tak chu heti laiah kan Zohnahthlak unau ten ih sipai sorkar lakah rorelna hran ngiatin ih tunah khianin eng nge zalenna an sual mek a he documentary a an mikawm ho deuh zawng zawng hi keimahni zo hnah tlak vek an ni a heti laia ah ramnua an zalenna sualtute an ni a keimahni zofate tan phei chuanin he documentary hi a pawimawh em em a ni tin B_B_C documentary hrim hrim hi ih a thlirtu an tam a a khawvela eng nge news agency hlun ber pawl hlun ber i ti mai ang an ni bawk a. Tin, Pu Thangtea, Minister hlui, a inpiar Minister hlui nihna chawimawina a siam sak hi a beng varin ih eng nge nachang a hre hle mai tih zawng te kha ka sawi thei ni rawh se. Lawmawm hle mai Vawinia hei kan mi pawimawh tak mai te pahnih Pu Ruata leh Isaac-a ah kan zing an awm thei a, ka hriat ve leh khan he chanchin hi Ka rilru a khawih khawp mai a, Amar chu phone a han tih nghal mai a kha ka ti chiah lo Amar chu Champhai te kan han zin tur nen kan inbia a, hun remchang hmasa berah hian Information Minister kha 2003 atanga 2008 thleng kum nga kha ka enkawl a, hemi chhung khanin ka rilru hian thil tam tak rualawhna ka nei deuh mai chu a Mizoram chhunga kan chet thatna piah lamah. International level te, national level tak tak a kan han chet thatna leh kan inpho lanna hi engtinge kan nei ang aw tih kha ka rilru lian khawp mai a. Khatia in chanchin kan hria kha a a lawm ber zing hi ka nih ve ka ring deuh hlek a. Chuvang chuan vawinia pawh hian kan han ah kan thil han tih tur hi party ka nihna lampang ai maiin ah information minister kum a chhung ka lo nihna laiah khan Ka rilru khawih riau a, chu chu citation eng emaw appreciation a hi chhe te kan siam a, tah pawh chuan ka hming hnuaiah khan ka dihna kan ziak khan former information and public relation minister tih khan ka dah a ni. Chuvang chuan ah kawng lehlamah hei press club hi a lo remchang khawp mai a nizanah. Helai kan MJ President Pu Buata kan inbia a, hei kei hi Bangalore a ti mai ka hria a, ka zin a ka lo la haw lo va a ti a, marawh chu hei ah Uma te a DDK lama thawk ni bawk Secretary nih ka ring a, Zirtea kan inbia a, mi khan ah helai hmunah hian tih mai te hi a tha nga, press conference a ni chiah si lo va, khatia eng emaw ceremony kan han hman. Han inhriatpui tlanna ang chi deuh mai ania vang khan mi pawh phung bawm a han sawp leh chiam kha rilru khan lo awm vak lo va, amah chu pawimawh tak mai an ni pahnih. an awm hun remchang tur kha ka ngaihtuahna a lut ber a, Vawiini hun remchang kan nei thei a lawmawm khawp mai a, anni pahnih remchang dun ve ve te chungah a bakah hei kan MJ ah hruaitute chungah te tin chu bakah hei kan party lama kan publicity board lama a kul a tai a kan vice chairman Pu Ze Sawma min telpui thei a ni buai hle a inneihna te pawh kalsan niin ka hria a kan thenawm inneih tin hei Pu Masena a ni kan general secretary a ni bawk a tin chu bakah chuan kan general secretary pakhat Ih Pu Zote hi kan inbia a, ka tum ange tia mahse ni hi a buai ve khawp mai a, a lo kal mek maw? A rawn tel thei tur a ngai te ila, tin chu bakah chuan hei kan secretary te dang Pu Hma te, Pu Elsia te an tel bawk a, tin kan hnam run lampang nghak bertu office secretary hming te a te kan han ti a, tin hei Zolife editor lo ni tawh thin a chanchin bu hi a chhuak tawh chiah lo a, Pu Remruata hmel kan hmu bawk a. A lawmawm khawp mai Pu RS a te ho MJA hruaitu hlun tak tak te leh hei ah tu tu te emaw hmel kan han hmu a Pu Hma kan senior em em mai ding di min telpui a Pu Zothana vir thli maw ah lunglei lampang chanchin bular tak kha helam hian hotu pa ber a awm ta a ah a lawmawm ka tia tin hei Pu Biakzama hi ani hi sentry enkawlna kawngah khan Sangha chu 25 in te mi kha rei tawh hle mai a, khanga Pu Ruata te nen lo ti ho thin nia. Tin Pu Ruata hi ani hi a bik takin kan inhriat hi a rei em em tawh mai a, hmanlai a phi sakawr tih chho ber lai atanga lo inhria kan nia. Tin chumi piah lamah hei ah Isaac-a lah hi ka nau deuh ber a ka nei a nia. Ka mobile a ka lo save danin Henry tih te ka lo save palh a, chuan ka ko sual zeuh zeuh a, ah in zavaiin puina hian chibai kan buk hrim hrim chu a ni. Ih North East huap ang khan Information Minister ka nih lai khan ka la hre reng a, Information Auditorium ah hian ni ten ka hria North East Editor kan ti nge Journalist ah meeting aw conclave kha kan buatsaih a, ka hun lai khan Meghalaya leh khawi khawi tang maw khan lo kal ve nual a ni. A tha ve khawp mai khatiang kha Mizoram kan la thleng leh em ka hre lo a, thleng tawh lo mai thei a, a tul na chu interaction hi a pawimawh em em mai a, kha kha ka rilru awm reng a tin ah MJA kan han tih te hi nen hian kei ka in la hrang thei tak tak lo a, ka hun lai khanin Journalist Welfare Fund kha kan buaipui a, khatih lai khan kan Home Minister Pu Sapdanga te Pu Zira, Pu DR Zira te, tin Pu Robert-a pawh kha min la dampuiin ka hre deuh a, khang te kha kan hotu pawimawh tak mai kha hmun lai khan an nia, then chuan bual min liam san ta a, a lunglen thlak khawp mai a, a nan lap sei bul ni sela kan tia nuai sawng khan kan tan a, budget hetah kan dah a, tunah hianin an ti pung tuin ka ring a, nuai 20 maw? A rei tawh khawp mai kha hmun lai kha. Zote helai an lo thu ve mai rawh. Chungte chu rilru an awm a. Pension hi tunlaiah hian an implement tawh niin ka hria a dik maw? Tin hei Pu Ruata hi kan sawi dawn chu PTI correspondent khan rei tak a awm a, pension in i chhuak kha ni berin ka hria tiraw. Pension thak thleng in a chhuak kha. Isaac-a hi a chanchin hi tui lutuk ka hre lutuk lo va, a lawmawm ka tia. Chuvang chuan vawinia tiang hian hun tawi te kan han hmang lawk dawn a ni. Kha bak kha sawi tur ka nei lo amarawh chu vawinia kan thil tih hi midang hian an hriat zau hrim hrim tul tihna ka nia tawp kha nana ka sawi duh chu. A chhan chu challenge a nia. Tin North East huapah hian tuna kan thil malsawmna kan dawn ka ti mai a, anmahni mimal pahnih chu kawng dang ni sela Mizoram Zofate Khitah min hlangkai daih. Hei hi a ropui na em em a nia, kha kha ka rilru hian a lian em em mai a. Nationalism kan han te kan buaipui viau pawh hian khati zawnga eng nge ni entawn tlak tak mai a, vawinia a ni pahnihna min han pho chhuak hi a ropui ka tia, midang tan challenge a nih ka ring a, nakin zelah pawh heng hian ah fuihna tha a thlen ka beisei a chu chu vawinia hian thutawi kam hnih khat kan sawi duh chu a nia. Chuan anni pahnih hi an ding sela khawnge Mercy kan thil hlan tur kha le. Umm helai hian rawn la phei ta la ta lo ding Pu Ruata Pu Ruata kha umm Pu Ruata kha an ding phawt sela umm a thuziak hi kan chhiar ve reng reng e aw ah lawmpuina tih a ni mai a Mizo tawngin. Pu HC Vanlalruata, Khawvel journalist te chawimawina sang tak. Outstanding Continuing News Coverage, Short Form, Category at the 46th Annual News and Documentary Emmy Awards dawngtu BBC News Team Producer zinga i tel hi a ropuiin ka lawmpui tak zet che a ni. In kut chhuak Myanmar's Civil War documentary hi Zofate tan a hlu bik a, i thawhrimna hi ka chhuang tak zet a ni. Journalist atanga ram leh hnam tana i rawngbawlna zel tura duhsakna sang ber ka hlan a che ka tia, ka hming ka sign a. Chuan former Minister, Information and Public Relation Department, Government of Mizoram tih hian kan han buatsaih a ni. Hei hi kan chawimawina leh vawinia Zoram khawvel ah Zofate khawvel ah phei chuan chhuanawm tak i tling hi ropui ka ti a, kan hlan a che. Umm. Umm ale. Umm. Saka kha chhiar Fel leh hrim hrim kha kan duh deuh aw a dang deuh hlek a ni a dang deuh tih lah a dang chuang lo hei in thlalak te pawhin duh zawng a nih leh ni pawh ka hre lo a ha ka hmu ang ha ti tawp mai a lawmpuina Pawisak Zoramsanga khawvel journalist te chawimawina sang tak outstanding continuing news coverage short form category at the 46th annual news and documentary Emmy Awards Dawngtu BBC News team producer zinga i tel hi a ropuiin ka lawmpui tak zet che a ni. In kut chhuak Myanmar's Civil War documentary hi Zofate tan a hlu bik em em a, i thawhrimna hi ka chhuang tak zet a ni. Journalist atanga ram leh hnam tana i rawngbawlna zel tura duhsakna sang ber ka hlan a che. Tih hian hei ka hming kan sign bawk a ni. Umm. Aw. Umm. Ale. Kha zawng kha nia anmahni pahnih hian kam hnih khat han sawi duh kha an nei ve em? Hei Doctor Thakte te nen hian Shillong ah MSU Shillong ah President a nih lai a hre tawh ka nia. Ahh. 1982 vel a kan zu kal hma atanga helai MZP vel a kan lo inhman avanga inhre ve sap an nia. Kan zu kal lai tak kha chuan H Vanmawi khan in ka hria President tawh a kum khat tling lo deuh hlek Anthony's College ah khan ka zu kal ve a. Chuan kan ti chho ho a ah Sentry ah kan thawk a khatih lai khan Pu Lalhmingliana MZP President hring kha kan editor a nia, Andy Pu Thangte te an lo chho a tikhan Zari Diary buatsaih lai te ang lai atanga inhre rei ve viau tawh kha ka nia, kan senior an ni na a, kan senior te an ni na a, inhre a inhriatna rei tawh a, chutah hei vawiinah thil lawmawm tak ih kan award han dawn te kan han englo chiang a North East ah Sanchit Dubi dawng hmasa ber kan lo nia. India Today vel hian rawn ziah dan chuan India rama India ram hmarchakah hian zawn leh ropui deuh deuh an awm a ah Subi Bhowmik te Sanjoy Hazarika te leh eng nge ni eng nge ni Pradip Phanjobam te meitei an ni Delhi Delhi thleng pha i ti mai ang Delhi atanga Delhi chanchin bu chhuakah tun hma atanga column te pawh a lo ziak tawh thin chumi eng emaw zat an awm lai a keini. Kan han dawng hi a van nei thlak a, a lawmawm tak zet a, chu chu min ih min lawmpuitu min lawmpuitu an lo awm a hei mahnia kan ah IPR minister zawm takin min lawmsak tawh bawk a, ah vawiinah hei kan IPR minister hlui min lawmsak leh a, ah kan thian dun aiawhin lawmthu ka sawi ang a, ka sawi a chuan thil pakhat chu ih. Kan tel dana kha tlem tawi te kan sawi ang a, a logistic support pe tu kha kan ni mai a, a journalism tak tak chu kan han ti vak lo a, marawh chu an tawng te kan leh sak a, conveyance te ah lodging te engkim kan buatsaih sak bakah khan hel pawl a ni emaw khilai ami Camp Victoria a ni emaw khang ho zawng zawng a interview tur te arrangement kan siam sak vek a, an ni kha chuan rawn kal tawp a engmah an rawn hre lo a ni. Chaw keini kha a ground work zawng zawng kan lo tih ni chu dar chu ti zat ah chumi ih helpawla an commander chu kan interview ang tih zawng zawng kha arrangement kan lo siam vek a. Helpawl a ni emaw pdf, cdf an tih te, cna, cnf tih zawng zawng tin dar chu ti zat velah chuan an camp ah training ah zanga dawn lai an awm a ih nge ni Myanmar sipai sorkar do tu do tura inpe training ho chu chu dar chu ti zat velah chuan ih camera nen kan thleng chhung a tikhan an lo intlar a khatia arrangement siam kha kan nia arrangement siam tu kan nih ber chu a bak kha chu tawng leh a ni deuh mai a. Hei an mi khan a dang zawng kha chu an ti a, mahse Isaac a hi tangkai khawp mai a, Haimual Haimual ah khan tleirawl hmeichhe tleirawl i ti mai ang kum 70 mi puipui kan ti mai a chu chu chumi leh a duh tapa kum 15 mi khami kha an rawng takin an that a an puang sual a an nghaisa a silai kah hlum ni lovin khami chungchang kha tuna pawhin kan lak chhan deuh ber chu niin a lang a. Khami conflict situation hi ti mai ang, civil war tual chhung indo leh a indo hrim hrim a, nunau te leh a bikin hmeichhia in an tawrhna khami kha kan hmu chiang a, chutah chuan postmortem report kha kan hmu lawk thei lo, kan bei nasa khawp mai a, postmortem titu kha te kha helpawl zing ami an ni sia, kan contact theih dawn lai khan khitah Tidim Tedim lamah khian inkahna an tel sia. Engtin tin emaw chuan kan ti ta kan nei ta hram a, ani lo kha chuan BBC ho khan an puang ngam lo ni. Sawi ringawt kha chu an nu te kan interview a, a pa kan interview a, midang zawng zawng kan interview rual khan ih khami evidence khan duh tlat mai a, chu kan han nei thei ta hram hei Isaac-a te Isaac-a hnenah hian an rawn thawn a, a file-a pawh kha kan hawng thiam mang lo a, an rawn ti thuruk ang reng a ti mai ang enge ni. Kan application hman ngai reng reng lo khan rawn hman zen zen lo khan rawn ti ni chu tah chuan khang zawng zawng nen khan kan ni takah chuan ih documentary tha zet mai khan rawn ti chhuak ta ih ah a a a takah chuan a arrangement siamtu kan ni ve vang khan ih field producer kha kan ni ta a chu chu kan dinhmun tlang chu pui chu nia hei MJ kan thawhpui te leh vawiin a lo kal te. Ready thian dun aiawhin kan lawm tak zet a ni tih ka sawi nek chu. An sawi Pu Ruata a sawi a, nia car rawn sawi kim ve nual tawh a, kan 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 kal dan zawng zawng te kha chu nia car an sawi vek tawh lo mai a, ni sawm chhung a nia a tam tawl tuk a, bakah thenkhat tan te pawh nia a lo zing deuh tawh ve thei a, amaherawh chu nia hei kan lawm em em a, keimah ngat phei chu han sawi ve ta ila kum 2018 atang chauh a bul tan ve ka nia journalism ah hian. Ka hun chhung hi la rei lo a, mi dang nena tehkhin phei chuan a la tam lo lutuk a, amaherawh chu hetiang ang chawimawina nia kan dawng thei mai piah lamah hian min lawmpuitu a bik takin kan thawhpui te ngei a han awm hi ka lawm lehzual a, hei tun hma atanga min lo kaihruai thintu hetiang hi chutiang khatiang chu nia news lak dan tur chungchangah te leh a contact thleng aniang chu min pe thintu party ah te pawh nangmahni te pawh kan rawn be thin cheu ang a. Khatiang party contact min pe thin tu cheu te kha hei tunah hian kan senior te tam tak te pawh an awm a hetiang ah tena min lawmpui hi ka lawm leh zual a MJ a bik takin hei kan thawhpui te han ti ve ngei ila ka thawhna chu la rei tam lo mahse ka lawm em em a an chungah hian tin ah hei min lawmpui tu Doctor Thangtea hei ih sorkar hmasa ah pawh ah Ani hi kan in ka interview TV lamah han ka ti rei a, ka interview zin pawl hi chu a nih ka ring a, ka ti buai ngun em em a, a bik takin keimah phei chu a hrang kher te hian kan duh ve deuh ve thin leh nghal a, sap tawngin ka duh tel ka tia, ka zuk nawr nasa thin a, ka zuk ti buai thin a, amah phei ama chungah hian ka lawm em em a, hei eng hetah channel kan channel pawh hriat a hlawh mang lo lai pawh min duhsak thin tu a nia. A chungah hian ka lawm em em a, tin hei ah vawiinah heti zat hian min rawn telpui a, min rawn lawmpui a, engkimah ka lawm a ni. Eh a bik takin hei Pu Ruata pawh hei tihian kan kal dun a, amah te pawn hei ah tun hma lamah te kan lo ziah ve tawhna hrang hrang te eng emawni khutli lampangah phai lama kan lo ziah ve tawhna te leh ah eng nge byline ti mai ila hei byline kan lo nei ve tawhna te leh khiti lama kan lo zin tawhna hrang hrang te a kan hmang tangkai a, Pu Ruat nena kan han thawk dun thei ka lawm ve em em a, ah vawiinah hetiang hun kan thleng thei hi ka lawm hle a ni tih kha ka han sawi ve ang e. Hmeichhe nau ruat a kumah naupang zawk a journalism erawh hi chuan hei aiin kum thumin a senior a, Sangkhat khaw 42 atang khan ani hianin The Vox chanchinbu Sangkhat khaw 42 khan Othara chanchinbu ah editor a nia, a hnuah The Vox a ti a, The Vox a tih lai khan Remna leh Muanna kan han tih lai khan Pu Lalhmingliana kha Century editor a nia, ani kha. Delhi ah remna nawr chak nan khan an awm avang khan kei hi zo engah chutih lai chuan correspondent in ka awm a, khatih lai Pu Runbika chanchin buah khan. Mahse remna leh muanna atana khan kan lo duh thawh deuh a, Sensi ah khan article hi kan in ziak a, news kan ziak bawk a, Sensi ah khan co-editor in a awm a, kei hi joint editor in chutiang chuan ah kan in chem che kawp ve ang reng khat mai a, ka chanchinbu khawvelah hian kan inzui dun a, chanchinbu mai bakah chhung leh kua ah pawh nupui fanau ah pawh ih. Chaw te pawh a rem rem a, in ei chhuak mai mai chhungkua khatianga mi veng hnuai an awm a, keini mission veng thlangah ka tih lai chuan chutianga hei inzui deuh chup hi kan ni a. Chanchinbu khawvelah hian kan thawh dun lai pawh khan ih a thiamna te a taimakna te hi ih fak lo rual a niin ka hre lo va, investigation kan tia investigation tual chhung thil thleng a corruption chungchang a ni emaw ah hetiang kawng hrang hrangah investigation kan han nei a, a thu lak a news reporting hi ka tih lai chuan a ziak a ziak a nia a ngaihnawm bik em em mai a ni thu thu kal lam haw lam ah on the spot ah kan kal a eh side by side te lehlam lehlam a an han kawm a chung atanga ih a a production a chu ih a chhiar tlak a mi pawn rin tlak ah an ngai em em a ni chuvangin chanchinbua ih a thawhna hi a ropui a chutiang chuan P_T_I te pawhin hetiang khan an sawm a chanchinbu ah hian ama interview te chu a awm ve zeuh nain a sawm a sawm hi a ni deuh tlangpui zawk a ni selfie kan han tih leh hnu visit kai ho a ka han tih leh hnu pawh khan ih ani hi kultai a nia engkim mai a corruption investigation a ni emaw a tual chhung thil dang dangah pawh. Ani nena thawh dun hi a nuam em a, vawiinah hetiang chan chawimawina BBC chawimawina team chawimawina an dawng te hi kei chuan a phu hliah hliah hian ka hria hei Isaka te nena han thawk dun a, thawk dun awm tak te pawh an lo thawk dun niin ka hria. An ni ang erawh hi chu kan ti thei ve vek vawiinah kan chanchinbu hian ti thei ve vek a ni, taimakna leh hreawm tawrh peihna te pawh a ngai. He khawi khipah ka la tul a, a hlauhawm emaw hlauhawm lo emaw chanchinbu khawvel kan hmu a, khawvel thil thleng indona thil leh englo kan han hmu a, journalist te tam tak nunna an chan a, tam takin reporter report tha deuh deuh an pe thin ang hian keini pawh kan taimak a, hei kan tum phawt chuan kan huaisen phawt chuan an ni chawimawina ang pawh hi kan dawng thei vek a ni tih kha vawiina kan journalist thiante pawhin a inhriat ka duh a chu chu kan sawi ve zawk a ni e.